ngaihzawn laia awmdan tur episode number 1 ngaihzawn lai chuan meiche thu hnuai a mipa kun tur ania mahse hmeichhia in a hnute khoi a ui tu ni ngaihzawn lai awmdan tur episode number 2 tete ka soidon lo ania ole ngaihzawn lai hianin inbiak regular ro tu lo tur ania soi tur hre lo chungchunga inbiak hi in nina ol ema wangin soi tur hret lo chuanin inbiak lo ri kan zir zawk tur ani chuta inbiak hram kan la du ni chuan zamo soi mai tur ani ngaihzawn lai awmdan tur episode number 3 ole zamo ko soi lo mai thei kanin mangai tak tak ani chuanin kan mamo kanin hriat dun to na poimo a in za ton mai pi alama in za mo ton po kha poimo ani chimo ngaihzawn lai episode ngaihzawn lai awmdan tur episode number 4 ole ka thu tak deuh lek to don aniao kan ngaihzawn te hian in ngaihzawn tam tak an lo nei to ani chuan an ngaihzawn hlui te aya dang lam pik le ro pui bik ni kan tum tur ania an thil pek thin te aya tha le hret rin tlak pek kan tum tur ani ngaihzawn lai awmdan tur episode number 5 ole ngaihzawn lai hianin a hur zawk om nge tur nia ami pa emo meichhia zawk emo meichhia hi hur zawk se thaber ramo mi pa hi chu nungsa pai kan ni deuh hlek awangin ngaihzawn lai awmdan tur episode number 6 ngaihzawn lai hian social media in Poland hi hre tur ani lova kanin mangai tak tak ani chuan mi hriat kan hlau lo tur ani dp le status a in up hi poi reng reng lo ngaihzawn lai awmdan tur episode number 7 ole ngaihzawn lai hianin kan ngaihzawn ti thian te hi kan kong ngai tur ania kan ngaihzawn te an rin om le rin om lo reporter tan an thalu tu kan ti he kan hriat renga tha ani ngaihzawn lai awmdan tur last episode kan ngaihzawn te hi kan thian tha tak an ni ngal tur ania mahun thui tak kan thir tur ni bok kan mahun thira no te tel nge tur ani kalome in zawai chunga